tuna kan lai hi Falkland view ania kan hriat theih dan tur chuan manzan lok powa mi pain hmeichhia kut an thlakna lai hmun tak kha ania khu a thlanga khu kan hmuangin kawr var ha mi pakhat a awma khu helaia lo hmu tawh tu ten an sawi danin nichin chuan tuna kan awmna lai velah hian a tei kuala tichuan a chhuk thla a khulai khuan tichuan a tawla tichuan a lum thla leh thin an ti voi hnih vel chu lum thla tawh an ti a hmel kan en khu chuan a ruih hmel lutuk lowa ama erawh chu rui lo top chu ni se khulai khuan a lum tlangam dawn lo hrim hrim a awi khawp me khulai khu helai video kan lak ang ai hian a awi deih me a karin dan chuan damdawi rui ani ka ringa helai Falkland le thuampui zema bawk kawng junction lai takah hian a piah deuhah hian damdawi an vor leh tawh a hei thu nei tu te pawh an lo hria se nichin khan kan kowa a rawn chho tu lowa zuk pawh dawnila tunlai a van duaina te a tam sia kan na pawh chiah duh lo deuha kawtlang hruai tu te hi hriat tir mai chi ni ngem a chan chu a lum thlak zel chuan khu a thui te tu a kulai khu van duaina lian tham zawk te pawh thleng theia tikhuan a tawla a lum thla an ti hei kan an video kan an capture china atlinga pumpa khu tianga han om ngot mai chu a mawi lo khawp me hei kan bulah hian thalai ke ni ai no pang zawk te pawh an thlir a tuna khon khu a lum in ka hria a lum thla le to so nang ti palom ve ai so don ti ku chuk chukang chuk chinang